Thirtute chibai vek ule. Hei zaninah hian kan beisei lawk pawh ni lo kan inrawt phur a, Chhanhima te, Zopuia te, Rinawma te, Pu Thangchhuama Sanga te ti hian Chhara hian naktuk tuk leh lawkah hian nupui a nei tawh dawn a, ni nga ah. Tichuan hei an in hi vawi khat mah kan la kal lo a, tunah kan innghak khawm a electric vengah Anmahni awmna tur hi Chhara nupui te hi zu hmuh ve hrim hrim an in zu kal kan tih. Chhara hian min lenpui miah lo, vekhat mah takah ka la hmu lo a, chuvangin tunah hian kan hmu dawn a ni. Kan tlan thla dawn a, hei scooty in kal ang u kan tia bike te rawn keng a thenkhat chuan ti hianin two wheeler in kan zu kal dawn a, ih eng ang mi nge a takah a nih a thlalak ang chi hi PC Lalhriat chhung hi eng ang hmel pu nge? Tih kha kan hre duh a ni. Chuan anmahni awmna hi ram thar tawk ah khawma inneih sawmna kha en lawk teh ang. TV ah khan rawn lang tho ang a. Tuna Zoa khan rawn phawrh mai rawh. Zoa ta hi fiah zawk. Chhana ta chu lungrim te nam. Hei December ni nga ni nga ni maw Thursday dar khatah Dawrpui Vengthar West Presbyterian Kohhran bik in a innei dawn a, dar dar hniah joint reception a nia, dar khat a innei dawn a, dar thumah ruai. Hei nuam joint reception hi ruai a ni lo maw ni chu aw ka ti em aw. Eh chu chu nia chuan Pu Lalrinchhana Pachuau Ramthar veng fanu nia tunah hian electric veng kan awm a kan tlan thla dawn a ni. Aw tihian kan zu interview ve rawih dawn nih chu. Umm ka lang u aw ka ru. Umm ka lang. Umm. Nia hei chhara nupui tur te in kan la kal miau lo avangin an in kan zawng mek ania kan chhuk thla kan hmuh hmuh kan zawt a tihian kan thlen hunah chuan ih chhara te inneih dawn avang hian ih rilru na te an awm ve hrim hrim em tih te pawh kan zawt dawn nge dawn lo pawh kan la inhre lo a nih hi umm an kal leh phawt ang. Hei kan thianpa chhara a kawp lai zawnna hi a kawp pui tur zawnna hi a chhuk chho viau amar chu aw a chhuk chho khawp mai amar chu a tha lam kawng a chho an tih kha lo dik dawn a nih hi amah kan hmuang amar chu eng nge chu ka hre lo. A hmel ka hmu chak hei hetiang a an kal nei hlauh ve ang reng aw. Ka ti reng a ni. A ni em? Rinchhan a aw hei hi nih dawn hi. Kan hmu e. Kan hmu. Kan lut dawn a vawi khat mah kan la kal ngai loh na nia. Vawi khat mah kan la luh ngai loh na nia kan lut dawn a hei. Amah pawh kan la hmu lo a, Hriati pawh kan la hmu lo a. Umm tunah hian hei chhar nupui tur te in a ni che. Engah mah hian phur viau phur viau teh ang. Kawngkhar la inhawng deuh sia lut phawt ang aw. In awm em? Aw kan lo kan lo lut khup khup dawn. Aaa chu aw a thiante ho hei hi a thiannu tho a nau aw ai ai cousin hei hi a pa ka fiamthu nih kha a best tur aw hei hi chharat In la hre lo mai tir a, Chhara pat aw put Chhara pate a ni hi mi fa te aw. Amah hriat hi lo chhuk phawt sela lo hak teh u. Ka vei khat hmuna tuna kei ka che vei hmasa ber dawn in line ila. Ve a. Ai lo lo a la rawn chhuk thei lo ani chu. Hei kan chhara nupui tur hi kan hmu chak tawh lo. Vei khat mah live in ka la hmu lo va. In la hmu bik lo tawh rawh. La hmu lo. Kan phur ropui kan in Zanin pawh kan inrawt phur a ti hian kan rawn kal chu nia. Engtin nge ko sin? Hriati tiin maw? PC la hriat chhung i nia, Hriati tiin ko thin. Umm. Kan hmu kan hmu chak tawh ropui se. Insil zo dawr tawp! Nia. Chhara hi zanin KTP Committee ne a nei emaw? Ka phone a committee ne kan hrilh lawk duh lem lo. Ai chu hriat u ni. Hei chu la ni lo. Kan nghak hlel tawh ropui sia. Lo kal tawh dawn em? Aw kha. A rawn chhuk ngam lo. I lo chhuk lawk angai. Ah. Hei kan chi ve vat ang che midang pawh an chi ve ve se la chhan hlim ah hian eng nge sawi duh cute khawp mai Lengpui airport a minister lo hmu ang mai ni kan lo hmuak chu kan lo intlar thap a pangpar kan lo keng lo hi ka inthiam lo a Zopuian aw hei chhara nupui tur chu kan hmu ta kan hmu kan vawi khat hmuhna kan hmu hnai khawp mai a a sam pawh a mawi a hmel pawh a tha a inneih ni kan nghak hlel a chhara pawh kan thik bawk a ni aw le Hnam dang daih nula ang ka ti. Ni e, eng in hmeh thin bik. Thiannu te nei lo mi. Ngaw rawh zawhna zawk teh se i hmel maw. Ka ti e, nula hmel tha chu thiannu te nei lo mi. Kei ai hmel tha ka ngah mai. Lo bik vek dawn nia. Hmai e ngah an ni. Hei chara nupui tur zaninah kan hmu ta hei kei ka rilru lo awm daih chu Zoram khawvela comedian te hi kan mit leh beng a fing tawk tih hi a chiang khawp in ka hria. Chuvang chuan a lehpek zel tur pawh hi kan nghak hlel khawp mai. A fuh thlawt a ni. Tunlai pawh chu fuh chiang tawk tak tak. Kan kan ti ta sa sa zawhna vui khat che aw. Hriati Chara hi a lo len hian a haw dawn ka haw mai nge a tia kawngka thlen tawh hnuah hian eng emaw hote chhuan lovin a lo let leh fo em? A la hma lawm tih mai mai vanga thu nawn leh ngai em? Aw, thu nawn zeuh zeuh. Thut nawn, thut nawn na tham a nia. Kan thut hunah hian titi ho chu chak awm tho a tin anmah hi kan dah lai reng tih kha. Chuan a pa kha a rawn lut dawnin ka hria. A nu pawh an nupa in lo awm lo lai tak a ni. Kan lo chibai ve leh phawt teng che. Comedian Charles a hmasa ber a ni sia. Aw e thei e nu pawh hmel tha em a tin ni. Hei hmala nula tlangval ve hei pa. E hei zanin chu kan zu dai ber a kan hrilh lawk duh lo va kan rawn kal thut a ni. A chibai rawh u. Nia la no la upa lo tih hriat. Ka rawt ah hian i thu ho teh aw. Kan comedian kan thianpa nupui tur hi hei tha an ti hlawm khawp mai a, a lo inchei ru nge pawi ka hrethiam tawh bik lo, a fuh khawp mai. Nge rinawm i ngaihdan hrim hrim khang te kha sawi ve la kha tia, chin khan Kan senior rinawm a sawi kha dik khawp mai a, comedian te hi kan mit a lo fing a ni tih Pu Thangthuama pawh hian nei naupang teh mai ni aw. Pu Thangthuama nupui pawh kan hmu vat dawn a nia, chuan hi maiin la nei ve lo thung a, hriat i lo awm khawp mai zan inah. A nih leh i huphurh hrim hrim em? Huphurh em em lo e. Aw. A chak ve tawh hle ni. Pasal nei chu chak ve tawh hle ni. Tak tak ana hei i nu te i pa te an awm ve ta. I nu te i pa te an awm ve ta. Zan in pawh kan rawn eng eng kan rawn pal phul ve chak chu ni. Pu Chan min lo hrethiam rawh aw kan inzawt mawlh mawlh ange aw. Aw ka pi pawh lo hrethiam sela. Har deuh deuh. Zawh bel la awm chu khat atang khan kan ti zel ang aw. Kan phul vak teng zanin chu. Hei ti mai la FTH channel ah kan thawk ho ta amahin private a an unau a thil an tih chhoh dawn avang khan ka chawlhsan meng chu min u thlap a. URT ka chawlhsan URT tih min ko thin a chhara chuan min ka chawlhsan dawn cheu chuti khati chu ni e pawilo pawilo kan intia kan la in unau a Programme ah kan la inpawt reng ta a ni. Ka ngaihtuah thin a, Kohhran a inhmang a, an dawr thil leh ting zawng zawng a buaipui a buai ve em em lai karah khan helai a lo thlen daih dahin khawi tangin inhriat hrim hrim. I maw? Kan inhre ve tak. In awi em? A theih loh, a theih loh. Facebook nge? Ai, ai, kha lam kha a ni lo. Khan kan in. Rin ka nei. Engti nge? KTP khawmpuina vel nen. KTP khawmpuina. A ni mai thei. Aw, KTP khawmpuina atangin a nih hmel. Ka zawt thin a sawi miah lo a, amah pawn tin chance kan neih tin ka lo lenpui hman miah lo a, leng ang kan tih lai khan amah buai deuh bawk se a rawn len ka tum lai khan. Chuan amah hi zan inah hian awm se kan ti lutuk a, amaherawh chu KTP committee ah lo awm kher kher bawk se a, ama awm laia hrilh lawk lo a kal chilh kha kan tum a. Mahse amah awm lo a chuvangin amah chauh hi kan ti rethei lutuk ang tih kha ka hlau deuh bawk awm aw. Chuan eng pawh ni ta sela enge zawhna tur kha lo in ngaihtuah ve ru aw. Chuan a rawn len hian a leng rei thin em? Leng rei em em lo e, mipa ngai len chen chiah a leng rei. Mipa ngai len chen. Aw chen hi man zawh belh na nei tlat kha. Kha microphone kha pasang. Tuin nge WhatsApp number in deal hmasa zawk. Aman. Engtik ni nge rawn hman bik le. Zawh belh na. Engti diat diat teng sain chu interview tawi te ka ti kha. I hriat i hriat Engtin a keini huan kan koh dawn che lawkin. Hriati tih kha. Aw Hriati tia koh tur nia. Hriati zaninah Chhara hi Zoram khawvelin comedian in a hria a, tin Kohhran leh khawtlang tan mi tangkai a ni bawk a. Tichuan Chhara'n hriatna comedian a nih miau avangin keini ho bik pawh hi kan rawn la ngam pa viau dawn a. I pasal comedian hnung zui hian keini ho hi In inneih ni thlengin min dawl zo ang em? Min support em? Dawl zo lutuk. Inneih ni tawh lo pawh. A tha dawl zo dawn a nih chu. Eh, kan nu chu mahse dah ni la har ang aw. Ka dah kha chuan a lo awm hle mai. Sang enge zawh belh na te nei em? Hei ngaihtuah muk khawp mai a, nupui neih leh mai hi duh maw ni le ka ti. Chhara nupui tur a hmu a, a lung hi awi lo riau mai a. A tawng muang cher chur sia U Chhara hi a sawi thlum ve thei em? I maw? A sawi thlum vak ngai lo maw? Mahse kha tak kha kan duhna zawk a ni. Nia, a insawi lut tawh tih chu chiang a innei dawn tawh a. Chiang tawh lutuk a. Mah. Chhar thi zawh belna em em pawh ni loin kan ti ti chhunzawm lawk ang a. Chhar hi i in innei dawn a in ngaizawng rei ve thawkhat tawh a i in innei dawn chu ni tawh a. Mahse a mizia tak tak in la hriat lo kan hriat te pawh awm ve a. I kan hriat lo in hriat pawh kha awm dawn a ni. Chuvang chuan chu chu kan sawi duh a. Mistake lutuk a nia. Marawh chu a rilru kim lo ber a kim lo kim lo lai ka lai ka phal a pui ber a thin a rim ang chu thil dangah chuan tak tak a pangai lutuk hei ka maw lawk heti han en mai chuan a inchei te phei chuan maw kohhranah te pawh inhmang a pangai han hrawn nuam lo a ni lo mahse insil ngai lo tlat vel a insil loh thut te hi duh thin a tui te hlau leh thut thin a khatah kha chuanin a tha ni mai. Chuan hei Hriati zaninah kan va len chilh a, kan va luh chhuah a. Chutah chuan Hriati kan sawi ve duh nghal chu kei ka rilru a awm reng leh ka vei a nia pakhat tawngkam ni khat lek ka hriat duh ka sawi duh chu comedian te hi mipui te tihlimtu ni mah ila mi khawhar thei te mi lungleng chi te mi lungchhe hma tak te ih a lehlamah chuan kan sensitive a nia chuvang chuan kan huphurh awm lam ni lovin chhara nun tihlim chhunzawm tur hian comedian nupui nih inhuam hrim hrim leh comedian hetianga hmeltha in comedian pasal a inthlang hi Kei zanin hian ka rilru hneh riau mai a, a comedian ang zawng pawn ka inchhuan phah leh zual a, i hmel ka hmuh khan maw? Chuvang chuan i chhara ngei pawh hi a nun tihlim chhunzawmtu ni turin duhsakna ka hlan che a, chutih rual erawh chuan comedian nupui nih hi a nawm chang leh a hau tak chang a awm ve dawn in ka hria a, tah chuan i chhara hnungah ding la theihtawp lo chhuah zel ang che tih laia kha kan sawi leh duh a, chhara hi. Mipui tihlimtu nih hi a chang chuan i tihlim a ngaih chang a tam dawn a nia tih kha ka rilru a awm deuh hlek a zanin chu kan sawi ve leh hrim hrim a ni. Ni nia, Sailo nupui nen ang tep an tia pakhat hian. A khawngaih thlak hle. Nia chhan hi mai buaipui a ngai a chak ve lutuk. I thian te pawn comedian hlir nei rawh se tih a nih chu. A set tawrh chhel chu ngai ve deuh mai thei. Tiraw? Awle, a hlimawm a nuam e. Midangin nunphung pangngai te an nei lo phah palh ange kan ti tawp thiang. Aw, khati kha ni sela hei hlim takin kan thleng thla a, chhara hriat lovin kan tia, chhara pawn ngaih loh lamah ngai lo a, tin a lo lawm lo deuh nih te pawn lawmawm kan tia keini chuan hetiang hi mi pawisawi te nuam kan tia kan thian te hi chu chulai te chu kan sawi nih chu.